lom na tak kan neem ziak tu sang te Ronald korin thon khat bung ni chang som pali tanga som paruk khovel mi chuan pathian tharau lam thil te chu alom thin lo ani ngai chuan a thak ani sia tharawa riat fia ani awangin a re theilo reng bok ani tharau mi ero chuan thil engkim a re fia thina ani la chu tu man an re fia si lo tu in nge lalparil ru retoa ama chu zirtir theyang keini ero chuan kristaril ru kan pu ani pathian min chan dam na hi relo po kan om to om lo mange ma se tharawa riat fia ani thin lo awang hian a hlut na tak tak man lovin suala kan tluk san zung zung mai jok thin ani mitam tak chuan chanchin tha kan riat hian ring tua kanin ngai ngot thin ring tu kan ni lo da chan chu thu tak chu kan nun pui chuan si lo wang ania ring tu in ti ring lo mai kan ni ang hetiang khopa chan dam na ro pui kan chan hi tharawa riat na tak nei ni ila chuan mitam jok hi chu kan om dan ang mai mai hian kan om to hau lowang thil hlu ve tak a thona kan don chuan ha hi pa soin kan lom zia hi kan bulami te hian an hredeu zel si a ma se kan ti tam ber le kan lom na hi krista na tho hi ani lo ti hi alang thin ani tho hi chatuana nun na hlim top om to lo na a thon top maya kan han nei ringot mai chu po pathian fapa ti du da le soisak hre om tam tak tuara thi thlenga min tho sak na hi hre thiam ni ila kan om hle pui hau lowang ma se hre fia tur le nun na nei tur chuan lalpa chu kan pandu tlat si lo run dala timai ang hian in khom le thil thadang han ti ve zok chuan kan om ve tho ani hi mi lom na tak chang kan hu in hre thiam lovin a in tirau kan ti dai mai zoka he lom na hlim na hi mi hring fin na atanga chui chua chan chi rual ani lo pathian tharau nei tu te tan lo chuan du ve tho si hian lo chua tumin kan sum le pai tha tho meu te hin ko ran lama le a theina ang anga tran kan han la thina ma se kan thil ti nilowa rin na a chan mai ani si kan be seidan hi pathian thu in min ril dan ai hian kan da len tlat thin awang hian kan du ang chu kan mu thei ngai lo ani mi hring fin na a ngai tua chua a chan emo kan thil ti a chan chi ani lo krista chan chin tha rin na a mai ain ngatani heleya thil tha le hlu le ro pui nei tur chuan tho ve viau angai thin ma se pathian thil thon pek ero kan lalpa krista isua zara chatuana nunna ani thil thon pek hrim chu kan don thiam te lul nen hian bum na awang hian pathian thil thon pek ero kan dong thiam mi si lo lalpa man thei tura in ngai tlom na le thun huai rol na ne na a hne na kan tluk lu chuan a tharau min pek zara engkim alo fia to mai thin ma se chutianga refia tur chuan khovel moina kan than jok thin awang hian kan chang theilo ani hi kan du lo hi engti khuna emo chuan trap chunga dil hun kan la neyang ma se asot to lo hun ala thleng ang tharau lam thila hian lom na tak kan neem
tharawa avek lo chuan a thei si lo lom der thin tan omzia a om lovang ama ero chu tharau kan chan azara lom na tak nei thin te chu kum khuwa in lom le zualna an la chang anga kan mu rei ruai hi atakin kan mu in kan la chen ngei don ani thil thon pek azonga luber changve tur hian lalpa hnena in hlanang u korin thon khat bung ni chang ko le chang som mita mu ngai lo benga hriat ngai lo mi hring ril ruwa lut ngai lo pathianin a hmangai tu te tan abuat sai apiang te chu ti ziak ang zok khan keini ero chu chung chu pathianin tharawin min hriat tir ta ni tharau chuan engkim a chui chuak si thin ani pathian thuril po lalpan malsom chewro se